khovel hring zong zong hi ti sual pal in zir chop nga ngai thang lian ti chin fo do theina nei thil ti lui tral tur siam vek kan ni pathian chuan min hmanga izial an tirnan cross atura vuak thisen chuak le thina hmangin ti chuan pathian chuan ka hmanga iche min tia tharau thianghlim na tho chu sual ni in hriat tir pathian na tho ero chu ro rel na dik kei ka hna chu midang mangai patha chu fakna le choi moi na dong lo ma se kan ram tan ro lubik an ni reng khovela kan thok to ber hun hi van rama kan nun in tran hun chia ani ve thung tu nge pathian hi ani chia i hret fia phot lo chuan pathian na tho i hre thiam tak tak ngai lowang gai la fer chuan ti hian soi mi tu po hian hun kal to hriat reng tlak lo kan nei vek ma se kan mahuna thil tam takin min muak ti hriat tur atini mi hlotling to sa kamamo lowa kabana min kaya mahun eng thira min kai tu kamamo zok chu chuan kamabak min lan pui thei zokang sual hi kan pian atang kan chunga om hala mi zong zong hi sual pian pui tu kan ni isan zong chu iti toya iti sei thei ani lo ma se i thei na i ril na le i ngai to ne te chu i control thei thei to phan chu te le i mahun chu thim vek be sei tu reng om lo ani pon trong trai ban san ngai su pathianin a ai thil thazok pelo chein engma alak sak ngai lowang che tlang sang tak chi palon chu ha dam nan le khothlir vel nan a tha ma se thlai te chu tlang ani lovin phai zola anom thin chaklo nia kan in hriat ni in kan mit ti tla fo ma se mi then khata chuan chakna an chanin an mit tui atla thung nau pang tu mai po hian tong chal tlai le in za lo na han pian pui lova an lan tir ngai hek lo tu po za taka i biak fo chuan nun dan moi chu an nuna soi ngai lovin a bet ngal mai i hausakna abo rala engma lova inga ite an liama i hriselna a chia i nei ho i chana nangma ni phungthleng i hlawani chuan engkim i chan to ti na ni